The Friday show here to te chỉ bảy biết cũ lệ Jesse moi te kan ia voina hian hei in leng tu tak mai URL chuan oma sete boxing academy ti kan shiat la kha voina hian interview na kan nei do na nia chanchina shiat cha kan nei tam tak te po in zo chua he na kun te kan nei tu ra kan ngai tai la in boxing academy a chunin alarm derpor sete boxing academy ti hi ani ti la kan soi sual om la ve chu wang chuan in voina hian in a chanchina shiat cha tam tak in nei am chi te kha kan zo chual do ni ti kha kan soi ha sadwa tin thir tu te abula tanga to thema mi lo thir sak turin kan be sei chewa kan som chewa ka to phun nom tak nam cheu tur point du sang sang ber kan lam bok chewa ni ole sete chi bai le hey boxing lama chuan in email hi kan lo mun sa khop me LPS fight night ti te profile da te po ania imi khol lo le me a sa berin introduction kha engting e u le nau te nu lui fa nau te ni dai nu le pa ang chi te po len tel khan ni sei sak la o cái sân ven khang an oma ka pa hi ar lo ning lian ania sang ni so pa khan min bo ra sana kanu hi zo nei kini ania a boi kanu win tu na yang kan long ne ka u hi mi pa le mai chia kan ya u le u hi fa pa pa bo ran to wangin a pa te ne kan long mo ke in pi fa nau nei to in fa hi ali kan nei to làm sân ven khang an la chen la om khom ve kan ni ani le boxing lama khan han lo chau nga tai la kan kom chan che po ani ta enge boxing tui chau da na hi a toi fel deu te ko ngan sei sak na sa cái ni hi sân ven khang om kan ni sa hun pu ni ya ko lai ku boxing cái na tak le Mizoram training institution ma sa da ni ya kan senior boxer no se na boxer te men hian mình cổ quá mình hiện mình tỷ bây giờ thì càng làm tuy cho quá xa ya coach Vũ cho Vũ Ngân Huệ anh training cho 2014 anh training có ông chắc sẽ là cho coach Vũ cho Vũ Ngân Huệ training cho cái coach cái này khen coach Vũ cho Vũ Ngân bù lại cho ông chắc sẽ là này mà người trong cho cái này anh là anh nghe academy Indian chau da kain zo mai coach lama hian in hei coach thatak inia ti mai te LPS profile cham ni pakwa changa sami som pakwa theng in email now te kan long huna sa tin LPS fight night da te po kha nang ma huai chang in ti te ang i train na huai chang in sang te kaw te pon WBC what title te po hial te LPS fight night da zara kan mu the nia ta ti nga khan in enge nang ma bi ka coach ang chi hian in tom thriat ti lo nei to enge phai la mani mo khoi atang nei train chu sim sim kha a che ni nga kha ti ya 2013 hian National Institute of Sport Kolkata train diploma in sport coaching ka zawa chu NIS coach kan ti sport a chuan India chuan coach kan nei coach hui thing am pom ang chi ni ta chuan chu coaching ka ti kan kal so ve mo pa 2017 hian Rotaka International Boxing Federation ai ba kan tia chu ni hoi chuan Star One coach ka zo le a ka zo ve le a pathian za chuan 2019 khan ai ban hoi a bok chuan Star Two coach mi zo jinga ma sa le om chu ni turin pathian za ka zo ve le a chu tu na yen ka coach ke re la ka je chu te ni ta chu ta chuan 2013 trong chuan tiang cho lo in pathian za coaching ka la pe cho ve te cha ni ani tak chu i theu neu lo he me te ma so na pathian ma so na sa ni ani le sete boxing academy a khan in lut nal pop tai la kan kom chan ti dem sia chak tam tak te po um ta in tin ngei lo din chua chou dan ve la kha in tik kum ange ti te po len te kha o thế thì NIS ka chuan de ma changa thil cha kan ni a ama wa chu financial program ne ha sa na mo wangin sum lang pa ka ti lok thei lawa ti ti chuan tlak sam sama te coaching kan pe a so kar na te kan ti la ka dil be dong mun ve to ni so kar na ye ang wa te directorate ta te council te le sa ya te po ve tam tak ka interview ka exam ma ka tin thei lawa na se pathian za ga pathian ni ka kong tu ka mi lo ko mo mi lo ji ti zo ni yan ka sia na NIS coach le ka ti nga ai ba star coach ni chung khan tlap te a khan min tra bul min chan tia ga ni ti la cha po na lam pang lo ni lo se ka khalai club ka ka mo ni na ni lo win abula chang khan en kim mi zik ti du ni ya ka sia pathian ni no pang en ma boxing equipment po nei lo na mun atang in
coaching ka pe chho ta ti khang ke ma le ke ma I pathian nin mang na sa ke ma hi ke ma ti la ka ti tang khan nin je ti ra chuan academy hi ka be dong to ni tin lo kha ama chu pathian nin mi thatak min pe a doctor mun puya dia MSMF mi hi sa da mun puya chuan a office kan leng lu tlawa ama hi min motivate ma kal dam tu te ti dam tu te min shila ti khan ka phuk chho le ni chu 2017 ni ta chuan chu mi a chuan angel business promoter ho hian na min la pui ta sum le pa pe cho kan nei mi lo ta mi kan tum lai khan sanga vel cho hi kan nei ve ni se thiên rin sa nên nằm trong trai công những cổng của cảnh tia in lửa từ tới là giống tốt này rồi equipment cái này ăn ăn cái nụ te mình bụi na ra cái thằng ăn trả chầu về tốt kém thấm này anh này chuyên làm cam mà sẽ anh sợ các cái này cái Misbah Boxing Association đã trong bụi na cả đông na sa anh trận về rồi à từ 2017 trong cái chầu Sete Boxing biếng chầu Farming Society te register a te kan thil gan ti chho ve a chu min nuwa angel business promoter chuan thei to min chu puya chuan entrepreneur Mizoram McMokin min an funding te min an pe le a ta kan upgrade chho zela tuna pe chuan ei net fee te kan thok kho le a te kan ti chho ve zela pathian za ga tun covid ni kuma tang ka chuan academy kan la hong le thei lo ama chu tuna thak thi nga jail building a kan tran thale do na wa te kan cha tu na na kan thok me ka November kha changa coaching admission kan ha thei tu in kai bu se me kan te ya tu kan so da chu de ma angai nam ta ne ani le ni academy idin chho ve la khan in har sat na lian zual ti tang toi fel de te pon ni se enge I to ve ti kha sat na ti chuan har sat na hi tama machine in har sat na kan to hi ai na ta chen pe chu sum le pa ya te pon ya nga ama ro chu ka tiang har sat nan ti hian am pal tlang zo lo tu ko har sat na hi ka tian hian nin la pe lo ka sia ka pal tanga kan chak le so ta sum le pa ya pon ni se ni min lo soi na te mo ta chu sama lo ma se ka tian hian pe ma min lo train ti la min lo ma chop min pe na khami kha antina pathian mal som lo dong tak kan ni em ti kan har sat na kan pe ni ka sia kami har sat na kan sut pal tlang zo che kan shin chu kan lo chak le zuala kami kha mar sat na ti jon har sat na tok lo shin chu kan dom lo na ama chu pathian za ga pathian pu ne tu na thleng chuan kala kal chho je la har sat ti an muzana mut thei lo zan li zan ngan mut lo pop pop tu chu om tho ma se anu kan ni har sat na kan ti kan pal tlang che ka chuan kan chak le zual so har sat na ti chuan a pul pe chu sum le pai ni me ma se kan la kal thei je la ba kai chu har sat na ti ai chuan ke chuan kala pal tlang je thei a chu cái mà bật thiên hạ có lòng là về cái này anh thì là academy hiện in member exam board hình nghệ còn country thì thế tin cho mấy bạn cả chuyện member này tụ hiện in anh nghệ thì ngày hay boxing tôi tắm tập tem đâu ông ta này các về đủ ta rồi các đủ thế khăn ông về thế này thì chỉ thế phi anh chỉ dọn thế Poland về khăn dọn là qua thế nữa thì chơi đâu yeah thì private academy hiện nay số cả ta là mà finance kan dong lo wa ke ma ni tu ya Mizoram min boxing kan tu ya regular training na kan nei si lo wa yang ma kala ma son na lo om the na tu ka ta na ti tiang private academy din kan ya ati ga pe so ka building kan lo a ya fi po le min na ti ken do a ma chu so ka building a no ma ka thil le mani lo wa tu na hian mi in na choi kan lo to do na fi tu na hian admission hi kan ti ve a kum ka tan sang thum kan ti do na kan ti ve tho do na sang thum chuan thla khat chung kha free anga thla khat chung mon li kha teng mon li fi kha tu na hian mon li fi hi sa kha jana ani ve nga ya tu na chuan chu kan kal dan tu ani ya kan the anga train equipments le infrastructure shim ka world class te ang tu kan ti ve kan tu na hian asan pa in kan academy ni tu kha asan pa le boxing ring te kan ong da ka ta
in ai in nil tok tu kan sia the dan chu chuan kan ne lo te khovel boxer chan training na ang de uin kha professional de kha da ve kan tu ma a lo thleng chho tre to tu na in lo thon chho don chan ne ka khat po thing lo a lo thleng chho ne chu chu da fit na admission chu na ong ve de han me a ma chuan hola indoor ra kan so car building kan on lai chuan ai claim a boxer thadau te kha free coaching te kan pe ta chuan a kha fee an nei lo pon a share thiam na nen te kha kan kal chho zela tu na chu in thak an nei don an lo don ama lo chu ke ni pon boxer tha le potential nei cha future nei tha te ka chu a free and training a thei to ba chu pi te chu kan la tum zel ni boxer academy pon a thil tum ta ni ama lo chu a tiang wa ta free wa ta kan ti kha ke ni kha chuan ai hak san na ong ve ang kim in lo man te coach te kan la goi chong ve le la coach lo te be ve kan ai wa han tu na in academy hi non profit kan tu ni non profit kan ti yong je chu lok na nei tum lo in ama le mai lo en kon he te kan so ve ren te tu kan nge ta coach te kan roi do na lok tum lo nan kan do ni chu ma le ma in en lo te tu in pathian za ga ni lo ka an so ka ma la na in an minister ba te ma la na in center of excellence a head coach na ka mu ve thawa chu tu nei ka thok to a he la academy ka chu ka en kol lu tu pe to lo ya ka assistant pen en kol anga we chu ta mol pu ya ka na khang ka omanga ama lo chu a the angin ka nan en pu ve thi nga chuan academy ka chu non profit lo na pe lo wa te kal ti kha ka kan tu man boxing ma so na shim le mi zo thala te ta tu na de le mai na te in mu pa ani a ti mai te ang thok rim boka pu e no sia to ni ka khan ani le academy bi ka khan zo zel tai la khoi chang hian nge ron kal tam pui boxing tui hi khopui chang nge thing kang chang nge ti mai te ang atam zo ka hi ti te tin tu te nge ding chuak ding chang thei to hian si thing kang mi nge thazo ka khopui mi ti te bo khan tang lo na kha tu nai jan akal tam heta holding door kan ti lai po kha akal tam ai chu boxing khel du tak tak lo ka chu thing klang lan pang tan ni ye asan chu thing klang ti la sport a hian thing klang min ti la kam mu sit na lo ngai lo se an fair an chaka an discipline thazo bo ka ni asan chu khopui mi chu tle min thing klang ni kan phalo tharum boxing game chu tharum mang game ania tharum le thuak kal kok ngai ania apik takin thing klang ni tharum an ngani an chaka acha chu te tanga na thok local fair and pin na to ania khopui mi chu tle min kan duap de ni se to ba chon ama chu khopui mi kan chalo ti nai lowin khopui mi chu thuak la man chale thung ani an tei ma phot chuan ma se an nom sat na wang hian mi op pu mi ai chuan tle min tu na cover le mizo sports star kan ti mizo a infirmi an ak la ga hi ei zol ni ai hem sia mi te po amang sin an tu ma bu zo kan ni hei boxer sa zo ram thang te po ta chan thai ten ni ta ei zol ni ai yan je te po na thi na ni ta ei zol ni ai yan ko pui pon na mi ye an tu ma ruwa an lo zo ka chu cái ma mu dan pon ya tu na yan academy kan ti hu na po mi tam ta kan local do na ma am pon a chen chu lifestyle hobby sim ba te pon an local boxing team du ba sim a chen chu self defense atan sim te a chen chu fitness atan te na lo nu don ni kami ka kan shen chang do na ke ma ni pon a chen chu boxing ka professional amma lo mang du te no ma chu mi kami khen ka du si pai ti ka do an ti army officer training line ne te pon local nu ni boxing ka atel ve wang kan a ti ma khan te ma ni ka chuan kan academy khan leng vek don no pang atanga putar khin ma se chen ata khan a si a training ban system ka kan lo ti na ta professional khel andu dana zero andu dana zero kan professional khel du kha chuan professional training kan zom ti nga ta fitness du ka chuan fitness boxing training kan zom nga ta enge lifestyle du ka chuan ka ti an mani du dan khan te mani kan lo train kan tum da ka chu boxing promote boxing ka mi tam takin chia se football po na ti ngai alang ngai mi so
football เขตไทยเรามีโซนตรงนั้นเราเรื่องเดียวโน้ตตอนไลน์ฟุตบอลนั่นเขตแล้วเกนี่เล่นบอลเป็นเขตไหนเราอามาว่าฟุตบอลเขตตัวนั้นที่ส่วนบอลบุตรแต่จังเสียงแล้วล้าวเราไทยเราหรอถ้าที่เห็นเส้นการเทคนิคคนกันตัวมาจู boxing ตีล้าวในตาเนี่ยมีโซนส่วน boxing กันไล่เสียงานไมค์ไทสันเชื่อเรากันหนุ่มโดนหรอว่าถ้าที่เห็นเส้นการไมค์ไทสันเชียร์กัน boxing ก็ตีเวจ้าครับนี่ครับตีเวทีก็ตัวกันตัวพวกกันห้องกันโอเพ่นเป็นแบบจะน่าสวยเลยแต่สวยด้วยนี่จูอันนี้แหละให้ต้นหายนี่ WBC LPS หน่วยอ่ะที่แต่ง LPS Fight Night หน่วยอ่ะคันนี้WBC ไต้เลยล่ะค่ะยุบไต้เลยล่ะค่ะอันในโชว์อันนี้อ่ะสร้างเตะแล้วถึงสร้างเตาคันอารมณ์ละเทียนี่อ่ะอารมณ์คุยกันตีอ่ะเขามีให้มีบีกอ่ะเฮียนี่กันโซดูเช่ๆเงี้ยก็เชียดปุยน่ะเราเลยมันเนี่ยจะเชียดปุยน่ะเดลเราอินตัวน่ะเฮียนี่ดูบายอ่ะอินเน็กมีดังโซมินที่เดียงอักลที่เด็กกันเราเชียนี่ไอ้เฮียเงี้ยอินทอเอาหน้าค่ะเราชัดจีเราเงี้ยให้ที่เราไม่เสียดีค่ะใส่เดี๋ยวจอกแต่พอยมันใส่สักทีจวนนี่อ๋อเนี่ยอะไรสุดจอกนับปลอดตั้งแต่กระชังการมากก็เช็ดปุยเราที่เด็กต้องเปลี่ยนกระชังไม่เสียละพวกเซอร์เวียนเนี่ยโปรเฟสชั่นอลเรียนกันแล้วพวกนี้ในเลยเด็กทีนะเรียกเราดามที่อันเวตาตาชั้นชั้นของเขาเวตามาจู่บอกสักดูกันเลยอ่ะอันด่าสร้างแบบเสียทัวมาเราจู่ดูนะโปรเฟสชั่นอลกันบ่อยปุยที่เรียนจากแค่เรียนสวยกวนเล็กๆนี่ละไอ้academy กันให้จังเห็น professional boxing ลำปังมิโซโน่ไปยังแข่งเทนนิสจังสนิทอันนี้เทนนิสตัวก็จังอ่ะคงสั่งบ่อยปุยเลยกันยังแข่งตามเทนนิสตัวเองจู่2019 โชว์เวลจังกันกับบ่อยปุยโชว์ตอนนี้2018กุ่มตกลำปังเวลจังนี่จะติดได้ละ19ห้ามบ่อยปุยโชว์ตักกันผู้โซมา LPS เฮียนออฟฟิศเฮียนไว้ตั้งกันเลยเนี่ยของไอ้กันดีลทีนี่ของไอ้ตั้งสักผู้โซไฟมิเชียมสักว่ามิโซโน่ปังเฮียน potential อันนี้ทางนี้Mersiet heta professional ziak lu ta ti ha boxer ga ziak lu tu yan mersiet kan coach nga kan ti ta ne sa so po lo hong khop me a za om ka tia ma po fel en boxing min tu pu ya chuan in chu kan ti chawa chuan 2019 ka jon sa so mo office a yan ke te biak ki ma te ko chan ju ka thop pui mo ko chan ju te sang te voi tam kan leng man ani ama chuที่มาลากันตุ่มตักลายคันสร้างเตะคันโปรเฟชชั่นอลเคลตัดพอตาเดลวีอันนัวเบงกอลราเคลเลยอ่ะจวนอันนัวดูไบเคลเลยตากระดาคันเนี่ยอาบาคัจูโควิดคันมินติบวยตานี่จวนโควิดมินติบวยนี่กลุ่มมากใช่ไหมครับถ้ามีนัวก็จวนอินเคลนั่นก็เองว่าอมเล่ตลอดตาโควิดข้าก็อยากเชียบว่าสปอร์ตซึ่งก็เองมากตลอดตาเนี่ยกำมังอังเวนี่ก็มาพวกตะคันตาจวนสาวโซมาผู้โซมา LPS บุลเฮงันกันเลยนี่ของไอ้กับดินเลยนี่ของไอ้ที่สาวโซมินตีสักรอบตั้งบ็อกซ์เอาเทียมโปรเฟชชั่นอลกันดูจิตต่อเสียอินเคปนั่นตัวมันมองมินในตัวคุยบอกกันติดตาเนี่ยแล้วกันในตัวโดนเนี่ยแถวโต้เป็นกันติโฮโดนเนี่ยอติตาเนี่ยจวนอันนู้นการกลาดในกลุ่มต่อก็ตั้งคันเทรนนิ่งแต่โอเชียนจิมมากันในโชว์เลยอ่ะจวน January คันอินเคปนั่นตัวกันในตาเนี่ยมุมไบอ่ะส่วนกันทอปุยชินกัมมาละกัมมาละเตะโหกันแต่จวนอันที่เราจะพบกันบัวอย่างเดิมขอบประมาณนี้ซุ่มเซ็งกันละลงมาสปอนเซอร์กันในสีแล้วว่าถ้ามีกัมมาละเตะกันกันนั่นตัวเองมาลงในตัวเตะสีแล้วว่าสปอร์ตมินิสเตอร์แต่มีตัวปุยแล้วว่าซึ่งอย่างจวน CB Farm ซีสปอนเซอร์กันวัดดีละอันนี้เจ้าต่ำโตขึ้นมีหลายสปอนเซอร์กันกันนั่นตัวกันละเตะสีแล้วว่าพิมาลีLPS แต่พอคันบีอันนี้คันแต่ต่อมินสวกคุยบางอันเดียวเราแต่กันดูแต่คันแล้วตุ่มสักอะไรแต่คันถ้าเสด็จกันจุนเคลเทียจนกันหัวโฉกค่ะกันมาแล้วแต่หัวเนี่ยจนมีติงกันเลยกันกงโฉว่ามิโซรามาอีเวนต์โซเชียลเทคนิคตัวเองจวนนี้เทคต่อไปจวบจากโซมาเลยของในมันนี่คันมักด้วยทุ่มมักด้วยลีเวลเซนคันเสียงหัวมันคำนี้เราบอกสักแต่โปรโมทเทนั่นนี่พัดจวนเทคต่อไปส่วนตัวเนี่ยโจทย์เป็นป้อนนี่เสียกันที่ชิมชื่อมังอติตาเนี่ยจวนกันพลุกโฉบในมาขตาคันจูมิโซรามาละแข่งหายเราอินเดียปอละแข่งเวกัดจูแข่งต่อนี่WBC 2017คันตาพูดตา
chu mi a Mizoram a thleng tia professional boxing bor work ti nung na ni thei na tu chuan thei top an chuat don lo tia kamal te po kha thei top an chuat langa pathian mal som na dong in WBC u ta ta se ka kan ti thei ta ni kam be sei phak ba kin kam minister le kan ram shui tu te ka tiang ang kha kha lo tu ya kan rim phak ba kin ya ange lo man po an pe thani a kher sim ka MLA bial tu in nuai chuang pe a an prize money ba ka le a world champion pe ka chu kan speaker in nuai chuang fe pe ba ka pu ba ta che no in amak te du en pe le ni an be sei phak ba ka ni ta khan amma kami professional boxing WBC u ta kan ti dong kan agreement kan lo siam da na ka one time agreement chon ta ni boxer lo le ai kham sim ma kan agreement ma kan siam ta lo ta kan top pi te kan ma wa chu ka te poisa lo tam lu ya kan i kan top pi kan ma la te kan lo buai ta ni poisa kham hu ve te dan tu lo zong ta kon chak zia kan an tia ke ni kan kan khet ma kan kon chak kan in offer ta ni ma se in kel zo a hi chu kan ti do na ni in kel ma chuan etiang contract offer valley ti in ka thopui ko chan ru at le ka tiang ho nen hangan soi ho wa tha kan ti lo do wa so en ke zo che ka boxer poisa mu zong grassroot kan an poisa mu zong kan pro even an poisa mu zong an tina sang pe chona lo te ne na sponsor ne lo pe tu du sa tu ne nuai so chuang fe ni ta ni ka tang kan 30% in pe ve ngai lo ti ta ni chuan le boxer an kan dia ke on ka ma to chuan ka ta khel zo zong ka 30% an lo deal vek ta ni ka kan ne na mi lo deal min pe ve ngai chu ti ka ti te eng ma agreement kan nei le ne an ba ka he ni an price money ni lo wa donation an ni a du sak tu te pe kan ni he le se chu lo chu pui su ka ti ta ni trong kam nan ta de to pan mi lo ti na sa lo pa ka khop mai thok tu tla ko ni lo chu ti ka ti poisa in rin lo ta mi lo ti ta ni chuan boxer ho ka shil va ka boxer ho bula chuan in pe phalem in pe kal chuan lam pe ka ngai ni ka tia ka zot ve ka ni angel business promoter an ho tu sama zuala office a kan kompon kan so yo pon contract le ka tiang agreement chung chang kan so yo pon a kan phal lo an ti vek ta ni 30% ka chu tam tu ka ti mak ta duai chu anga 30% pe chuan noi tum noi li ve pe ka lo ngai ta ta a boxer kan ni even in kel sim bo ta po khan chuanin ta chuan kan soi ta he chu kan thei lo boxer ten donation ani he chu pe ka thei agam lo ba ka agreement a lo tin kan zu ka zu sil le tan lo thin rin khop me ma ni pe chu trong kam na do min ti ama chu ka boxer te ka chan ve ti na ni ka chuan ti khana poi ka ti lo ka ti trong kam na te ka chu ve le me chuan anh chuyển chặt nó bỏ à tổng vết đó ní chút gì các tiền nào kia để cho bây giờ thì chúng nó là cho nên nuôi khăn còn chắc thành thị khác anh liền tốn nuôi khăn chắc khác anh lâu offer lên này sáng thế khác còn chắc offer cho cùng thun chu anh ấy nga bây giờ là lũ giống giống anh trong còn chắc anh ấy trong 30% anh là anh nhìn nó tụ giống anh kể nó tụ giống anh kiếm cảm tụm vết nga international foreign anh xuôi nga training kiện cái này nga phải cái để bốc cắm cho anh title và khát tăng cái để bốc cắm thì khăn contract lo offer ta ma se han contract offer kan ma se ti on ve kan ni ma se lai ta kan du lo ta ni entina international kan show an ai ke la to ngong tu kan nei to nga kal na ho na a lo thleng kan nei to ve kan ma se thei lo thu to min ti khan ma se o ka wang khan angel business promoter an ho tu pa pu ma zo la chuan hei hi tha lo me ka tia office meeting an nei a thui de la kan so ko de la kan ni chu office meeting kan nei ta chuan boxer ho kan zot le ve ka boxer ho kan du da nan lo nei ta ni ma se khap pa ya chuan kum thu man ti ka kum ni contract ni se tiang chi khan offer chuan game international foreign game kan nei angam ti kha ziatin amro se tiam na agreement khan amro se kan ti ang athu ni lo na ziatin amro se ti ang ti kha kan zu thlen le ta ni sama kuma zola atang chuan anua chuan sama zola kha ama contact to tu win ka ti ta anua khan khami kan offer min lo pek kan in offer kan pelet le a khami kha an call conferencing Calcutta tangin ano Josa Dubai mi le kamala te le ke ma chu call conferencing kan betani in offer ka in boxer sang te hi average boxer
anh nia world level boxer la ni lo kan build up don chuwa emi in offer min lo pe khi kan ti thei lo we kan du da na ngai ti don lo chuan kon kai ma nang ma ni ho ne kan tho na zong kan ti to panga chuan en kim ma to vek chu in du en lo te kan mi offer kan ti thei lo chuan kai ni chuan kan ti to nei don ni ka ti a apoi ka ti khop nei kan ren thei lo chu ka ti ni kai ma du da ni lo boxer du da kan ti la ti wang ka chuan in con conference a chuan lo soi fia ti kan chu tiang ka tiang chuan tia kan ti to pe nang ma ho ne kan tho na chu ki ma to pe ti kan lo thla ni ka tia mi lo ti ta ka chuan ka boxer te ka ngai to en khen na tu chu max thla de ni ta covid min ti boy le wangin chu min lo en kim kan tho na to pen ti chu chu ni to ti max april may june boxer in khelo kan thla ni chuan nom le to ta ni kamang ang khan LPS puso mo bula ka vakal le ta ni kei có chân rùa sang pe à shuaya le ram phela po po sa hotel na kalvek ta ni puso mo office meeting kan ne ya meeting po kan ne right cut me kan soi ni puso ma khong ai kan de ne sang nang ma min bot pui lo chuan eng na kan ti thei don lo wa ei kamala ten kan tho na eng kim man lo ti top si ya tho pui kan ne ya ngai khong ai takin nang ma min bot pui ro nang ma hi kan box sa te min en kon sak tu in manager in omro in khong ai ka va di le ni ka va bek ngoi ni khong ai ka va di ngoi ngai chan chu ka box sa te ka ke ma ka ngai tu ka ti kal zel tu ngai tu ka ma thil ti te ka ne si lo wa khong ai ka va di ngoi puso ma ka va cha o ni chu fa ba ina pa thila va di lang ya ka va di la ka ti nga kan va di ka chu puso ma kha min lo ngai poi mo saka chuan mai sang te le ke ma hi ke academy ke ma ya academy te nen contract kan lo nei ta khami kan contract ka puso ma bulai omani don chuan ka ti to pang tin ka ukil ka lo ya mang thin manga ya kan thian pa tho hi min ti to dan tu mi lo ngai to kan tia khami chuan ma kan box ra ka kan sang te manager kan kamala ka om ta ni chuan kamala pe ya puso ma da lu kan ti ta ni chuan ke ma ve kin box ra ka po chuan mail ka thon to nuwa chuan amani mi lo chang ti kan sang te ka puso ma chu kan da ta ni anua kamala ka kam pa ya tu nu en kamala ye lo da ve le ta ni chuan puso ma chu kan khong ai na ke ta comment tel ve kin box ra ka chuan thon ngai ta chuan puso ma chu ông ta này chú sang tên này rằng là boxer đang giống nên này tụi can chuan sang te in khel the na tu puso ma na lo mai tu title WBC title ka LPS na ti sakani ta LPS promotional ani to chu cover sheet tu in boxer ka LPS promotional puso la som ne na chu promotional ni kan to ka mi ni wa ka puso akan akawat la ka chu boxer te mi zo boxer te min khongai nen khan a title defense tu ka angai tu cha sang te hi ta thleng te na tu in akal te na tu in ti khana ngai tu cha ni chuanin September ni som ni pali khan me pusom khan thok pu lo nei ve da ta Marine so Mumbai mi ki ma promoter ta ka zo su bi asang te ka mi zo boxer te in ken na tu lo pero ati ta ni chuanin September ni som ni pali khan sang te le zo te le opia mala lom pu ya in ken tu khan nei tu khan Marine de fa chuan alo pe le vek ta chuan kal tu ka in bu sai lai me kan sang te kan akutana tita akutna thu le accident thu khalo soita chumi chungchong ke belaria ko ta senior national shoya chuanin pusomo bula saksomo bula lo vakal ru ka pian lo vakala chu September ni som ni bo valentine chuanin pusomo bula chuan an vakala pusomo chuan sangte chu injury ti in le OPL le zotia kal ankal thena tuin ticket man tu te lo petani ka lo bom lut ka chu pusom chuan in nei tu sia chu ti chuan sang ka ho chowa sang ai nek to Mumbai to nek to zo to nuwa ka khat nu ve la yan pusom yan mi lo ko la sang te hi November ni som ni pa ko ka ten te ti fin U12 title a defense sanga chuanin chumin nuwa chuan Thailand a mo training camp a fight nei tuin akal langai don nia chu lo shit te anti tani anti professional boxing ra jo kal dan phung nei tani direct in boxer am dangai lo tani a coach samo a manager mo am biak ngai tani cover kal dan phung ani tani football a po direct in am belawa team nei tu te om na ikan akal chin tani chuanin sang te kha biak ka tu ka be thei tam ne lo me a call ka
chuan WhatsApp message ka thona biak lok che ka du ka tia ama chu atu ka khang ka lo share ta na jom Dubai lo thleng ta dei to ta ni chuan e khoi o sang te chu engma min shil re le nem na le tinge le o Dubai training don chuan kamang ang de leka na tinge ni ngo ka tia chen te ka phone na Dubai training don na ka la ni ka te o lo mak ve tiang tu ne lo sim mo le ta coach te kan do ma en kim boy pui tu te en khel te te na tu kan boy pui mek lai la pu so ma manager en kim boy pui tu a shil mi lo chu a va mak ve o ka tia chuan anu kan kamala mana a contract du lo tu te kan kai ma shiat lo in jo sa Dubai mi le chu an lo bia lo dia ya Dubai lo training ta che ti khan an lo te ta ni a te khan sang te khan tiang a chuan ma te ka boxa ka trainer ang wi tu pon an lo bia chu chuan ma sa ba ka kai ma min lo bia ti lo ne dai ka kin nang ma ni ne nin be su a fel thei lo ti trainer ne ma wa chu kai po min shi chi lo sang te chu ka shi me lo chu Dubai theng gat to yo ka sha ta pu so ma khan a she ve le chi a pu so ma sa so ka in cha sung ko me I khong ai ka di la ka lo I khong ai ka di na wa ngin I tual tai ti poi ti saka chu ta tu na ai khel leng tu thleng ni boy pu ya en kim sum tam ta ki seng to a khami a boy pu na no got le glove vel even a boy pu na got pon noi thum chuang man glove te po an cha tok ta ni sa som ka in thla sum ko me la ka tia a thalom box again he ta kai mani tel lo khi ta angkal the chuan a thalu tu kolom kha lom kan du atia ke po ka du dan che ne boxing chu academy a kan tianga bul kan tran puinga na ki na ka dream chu foreign sang he ta Thailand a te Dubai a te England a te US a ni zo boxer professional kha in nekin contract nei khan om khom se ti kha ka du ka dream ni wa kan ke ka chuan cha ka lo ti puya ka min shil se lo po ni se a min shil se lo pon ama ai ngai tu the pe ka chu na thalut tu ka lom ti kan ke ka chu in hong dok khan ko ama chu an nu le a khan zone net nen khan lo thok de ta dei box ya mi khami a sang te ka ama ka ti ka lo in sa sung tu ta ne chan chu LPS sa so man thei to chu sang te in khet na tu nei lo lai po in khet na tu ngai tu a sum amak ta duai tam tak senga kha tiang yu tai ti la pe to nu a khan an lao chho chi kha eng ma po soi lo a manager ka kan da pu so ma eng ki ma khong ai kan va di la ti tu ran bu se lai ma khan tu te mo mi zo a yan cái mà ni lam pang a tong hian tu emo lo vir kwa le ti thi lo ti tu hi pakha pa ni kha dan oma na tu nge LPS promotional no ya WBC la khan he ta mizo ma ke bu thang pa ni an oma kha ta khan pakha zo a khan ka dei le ti kha zo na po ta ma chu lo zo ta ka chen ha sei ta me ni chu sang te chu ka tiang a foreign na kala ama ke rel ta na I'm built up so te ya thek sa ta ka theng te na ni ta ka chung ke ni chung kan du le kan ji ma be ni ta ni ama wa chu a le la ma en ki ma min ti sak tu pu so ma WBC imply te la ni the non do po choi den po ma ka du tam tak sen tu ka en ma po shil lo wa en ma po ro na po om lo wa ma tu e ta du ba ya kal de kha te ka chu sak so ma la khan ka lo thla sung moi no ya a chan chu kan mi zo boxer tam tak ma khua min ngai sak na tu ka ta na khong ngai ka va di la kha tu na po kam ni bo boxer te tan thila la ti sel do na a vei khat ti na a pakhat na berin ama po shil mi lo le ama ngai chang mi lo wa ti dei kha kam ni zo boxer tam tak ta ni kong ap pinang ti ka lau moi ngai ta ni san chu khong ngai ka va di la ka ta o wa fa pai na pa thila di la nga ka di la ya he ta ke man no ya pakhat khan pusoma du da he pusoma eng ma shil lo ma nei za khong ai kan va di la ti sak zo chi a din mun cha din chi la ya eng ma shil lo wa ka san de ka te ma po ka lo ni thla sunga ka zak ngoi ve ngoi ni sak so ma la ka po mo chu ani dan chu ani de mai ni chu ngai no he mai ni sai stui le ka te na chu le sam ni pakwa changa si na po kan soi to sam ni som pakwa theng LPS profile te po a ron om so ta mai chu ti anga he alian tham om mm kha om ngai lo ni tin kumina te po sang ni som ni pakat marks kha mo LPS fight night kha om ta chu WBC world youth title kha Mizoram ma chona voi khanna ni India ma chona voi ni na angvel ani ta khatiam ko pa ma lak la ya engemo chena til danga in shil lawa an mat kha chu apoi em ni he chu e kan ti to lo ta na thakop mai ti kha kan soi va du shim shim ani kha chu ai chu nom du ke ma chuan antinan boxer ten thil sa zo kan mu the na ni ka chuan
kal se min shit le mo shit lo mo din mun sang an ding ka chong ke chu ka lom sim shima ama ro chu khongai kan vadi la kan mizo boxer te thadeu ang kal theina tu ga ta na khongai kan vadi lin eng kim min ti sap to nuwa an ma ni eng ma shit shalowa hetia ange ti men ke bul tanga an thopui ta dei kha ange ke ma ka lo zak zo ka ni ke ma a responsibility la tu kan hi wangin ka chu ke ma to ka shil ha ma se sak so ma tem shin puitling an nia ke ma lo sha tiam ko pa an boxer dang te min pui sham zel ro ka tiam min la pui zel don te wa tu anh thì này rõ là rõ cháu đều món ở tay là WBC ở bốc khá nên cả World yêu tay từ in hành lật thế này cần lồng bùi cho tin nắng mát thì bùi đó về lên cái ring nào thì gì ngã thì tiếng sáng thế này hiện anh em team cái nghe cái demi chuột thì hay cái lâu xuyên đó nên anh nghe lâu train bùi WBC cái này tay từ này thì thầy đủ kan em tin nghe mai lâu lap bùi thì để bốc khá cái này nên cái cái train đó xem xem cái demi chuột cái này chứ em thì để bốc khá nên cái sáng thế cho boxing kẹp chân thì cái gì tiêu tu cái này chia đâu mà chú à gì tiêu tu được chú sai à thế sao vui được tiền đâu ta chú anh 2017 hiện 2016 là hiện national cái suy này chú national cái suy à medal là ta 2016 kan India ke ma te po ma India ara mai o tu ka thana ne yu ta ma o chu passport fellow wa na kal lo wa chuan 2000 kan min nu khan 2017 kum ti ra national la ka shoi le a weight over wa na khel te lo wa chu kum ti ra ni ta kan min nu khan boxing a chot san ta ni sa ya om to lo ta a chuak ta ni kum khat zen zo no to na sang te ka tal na nei tha boxing thiam ka ti sia puma ri na academy ka lo siam to ta ni 2017 chuan puma ri na ata an pu an chung te ka pi a puma ri na le an ma ni eng lo chan an lo chu ka puma ri na chuan academy a chuan lo da ta ni an 2017 kum to ne lo kum lai ho zal train sang te ne chung ai chuan na 2018 2017 trong boxing to chan ta 2018 chuan academy ka lo siam to chuan kan thok ho ta ni chuan kan thok ho cha ma khan pro ka khel du atia pro khel du wang khan pro ka lo bui pui chau da ni wang khan in khel na tu ka zong sak cha har sa ni abul chan na chuan engma kong kan la shelawa ama chu chen te le mel shet te nei na za ga kan jai singa kan chen pa ku ta delhi a so nei na tu ga slot milo pe ta ni boxer te pakhati du ber 61 kg a super light a lo da ro in khela tu ga lo pe na ti ta an boxer ka 61 kg chu kan la ni op te pon ma mi dan tam tan khel thai lai kan sang te kha ne ap chak em ba han slot ka pe ta ni sang te khel ti ta ta chung an su khela pro debut tu atana ni mai chuan chu mi thleng 2018 na tanga tu thleng aga chuan hetia akal ma chuan kan lo in zuya training na an lo nei tu sak tak chai ni ka theng to kin ka buai pui da na ka chung mi la ka chuan sum le pa ya po le min engma ni lo ma se ka thei to ko chho ve a an ti la chu ma nei fa te kan nei a fa ten phei kho thil tois an ngoi lai pon ka boxer ten glove mang tu an nei lo ai chuan glove pakati sang thum jang ania an nei lo ai chuan glove ka lei saka ka changa chu ka mang piang mai chu tiang khop chuan ke chu ka lo tui chip a chu tiang chu ka ti mi dang la ka chuan an sum le pa ya chuan tle te pon ma se ke ma chuan kan nei zong le ka theng to chuan ka ti pui ve lo pui kha mi pek na te po pathiam te pon mala som chho zel tur a chi khan ngai tai la ti chuan in thil dang han pakai ve le tai la mizo boxer bi ka hian in hei tam tak ilo cheu chuak to ta cheu chua lo ti dang ron om chho zel tur te po an lo om ta ni nangma academy atang hian in nakmu ti dang a bel ta kha chu bel khalo ni ta se a pro fight pi ala ma mizoram pon ang chi te nakmu ani mo eng mo lo thin na chang ang chi ti mai tiang eng chi te kha eng san vel bo ni om ve tong le tu la yan ke ma yan kan record ta le kan lo ye en thein ka lo da ma se ka lo ken chi la wa academy kan nei tang hian national medal te international medal te pro te record chi chu kan nei ve nu la national gold medal ti te national school games gold medal ti te ne ta khelo games a medalist kan ti te senior national medal kan ti te
notice level an call tenga mo za tai chu kan academy student zero line ti la ti mi chon ne cher chu an ti yan mi zo a kan nei dan ve de bai chon ano panglai tanga lo en call tu i cher chuak tu ti yan an sei nei ti na ke hi chu ne academy te 2018 ver tanga kan ya kai ma to ban ka cher chu an ti tu hi chuan in kala sei ngam bik lawa academy a te po ko sang kan lo oma tu na po thok wi ka lo ne an ru te ke ma chu kan coaching ka ba pe lo an ru te kan an lo pe a chuan khami hemi academy local ma yan mun dang le a coach dang a te lo kala kan academy an om lai ti to bang ka cher chu ti ai chuan kan academy an om lai coaching ka pe ve lai ne ya hi chuan in ya na mu sipayan tang ti te po an om ve nual ta ka lom ve ka mi zo anh em mình zo trả lại thì kan contribution kem le mà sẽ kan ti về thì kan ngai ya ai tu na kan medal la về đâu chuan BSc lal bu sei Asian Championship a silver la ka te ka cher chuan ni ka ti big lo wa min tam ta ko suai tam ta ka boxing logic ti tu te an oma an nu ze la sai on to nu logic ti tu te ke chu ta academy a kan BSc po 2017 atang kana na tangin academy om tu ngan lo da top ta khan ya kan mi tu a ka chona performance te po lo nei tha ya ke ma po ka lo ma ka cher chu ka ti big lo ma se te ma academy atang om ma tanga performance nei ka chu ke chuan ka lo ve ko mai chu tiang che jan sang te po ke ma cher chu an big lo wa ta mi dang tam te ko ching lo pe tu na ya khan ke in te top ka lo chu tu ni me ya yang che kan cái mà liếc út leo cher chu an ti bi cái chu tiếng ang tu chu cái mà có chuan hay boxer chu có sẵn thấp thằng nào mà tu na po ka boxer pakat cái national team om do na national team om zo ma India coach no ya training le dei do na ka cher chu an ti tu ko pa chuan thei top ka lo chu pu ya an ti kha cái mà chuan an dik zo bin ka sia ani le boxer tha tak tak kan ne ni mi zo zinga hianin tam tak te po in waya academy a ron lu thin ta mizo boxer te hian enge tlak chaman nei ti lai le lo train to ang chi tu nge discipline tra enge suan lo ang chi po ning tel kan ya boxing a le eng ki mai chon ke mai chon talent a yan ha tu ka mai tu mo so ka mizo boxer a chon ti top me la bi ki ma entilan bi ki ma ani a ya work with sang le te ma hi kala mu lo wa ani ang vek kem mizo boxer ten work with sang se te ma se khi ta ka no an zia tak chu kan te ma lo ka ti na ni lo win mi dang aya thogin le chu dia nga ya tu na kan ma mo chu regular training systematic la scientific training le thogin na an mai ha tu big talent thogin ra pathe man ni so mai so thogin na chuan kami te ka ke mai chen kan mo to ve nia tu na academy kan mo to kan mai chu ni ti na ma son ti ni ti na ma kan son ti na tu thogin chuan ni kum ka dan ni za thum som lu pa ma ma ni ti na kong ang mo ta la ma kan son don ka chuan ni khata kum kha chu thil chu sang sanga za thum som lu pa ma kan son don ni ti na ma son ni ti chuan ka an thu pui ve nia nung to zo in kan lo la ma son zo in kan la he top chui la kan sport nen tam po eng tam po he top chu ka ke ma chuan an ma mo pe rin ba ani le nge academy ang zong te pon ti la ye do lam thai se tai la i ma chop ang chi te no nei ve nge ma chop tam pui ti ang chi te po ka leng te covid thiam min ti boi ve khop me ma chop an ti hian ngai tu na le tum te chu kan nei na sa ke po ni kuma tang khan thil tum tam ta ka ne ti lo thleng te lo potama ka bang te po yan nei tu na te po buaya i ti thei lo tam lu tu kha ma san tu nai chuan an la tum chho ze la sa so ma te na ni china ka so chi kan tentative in November ni som ni European LPS fight night kan ti chi ka man WBC an ka tam mi an chi kan heta do ku ma ta po cross vela son lien de wa siam kan la an tu ma chuan LPS Saxoma promotion at ya la chuan top pui tu chu Navins promotion boxing Mumbai mi ten ta chu ta kan contact na kan de na kan boxer ta bo than ti tu te so ya chuan ke ni hian ka le atangin kan ta khel tu ho ka fight game kan nei nga la na te to kan chu pu nga chuan in November a chuan Mumbai a thong chuan even lien le nga ta chuan kan boxer ta bo chen chuan khel le thong nga chu min nu a chuan sa so mat ne hian sa so ma po ka la be che lo wa LPS po ke po hian
ka thil tum chu kan nei ni thlatin hian gym fight promotional fight ang dawa alien lo gym ang chaw ne ya boxer record I'm built up chau the na tu ga ta na thlatin fight na tu cha chon thaka ta ve ni professional record alut the alien ni si lo win ka kan thlatin in voi khat ver tal nei la chu me ka la lo chon sak so ma te khan even lian a siam le nga ta gym fight ta cha cha le record ang dul ta banga kum ka chunga ve so ban nei man chon nang lo ni ta la kum ka chunga khan i record ka chắc vách ta là 10 wins 0 loss này nga vì ranking kind up to nga wall le la po i man tàu sắp đón tin kan tu na cho gam boy na bel chu in khet na kan nei klem lu tu khin ya chu mi tu chắc tuan ya sa so po kan bia khong nei kan di la in khet na tu min pe tam ro kan ke chu chu min nei tu saka a fe la kan kai ma ni tan pe chon professional boxing tan pe chon lu ni kai i professional hi kan sei tam da ga tu na ya professional chau i professional boxer i panga vel chau kan ya a pa zong boxer ro zong ka amateur kan dia professional kan lo including lu tuk dawa tu na ya misba Mizoram Boxing Association wa te Mizoram Sport Council wa te le tu na yan ka tho na Central of Excellency Mizoram Youth and Sport wa kan amateur kha a tamzo kha an kan ran tho ni ti me olympic kan vision to olympic tho ni ma se tu na chan Mizoram kan dir do mi professional ni ran professional ka so tam dawa a bo work lo lai te lo ni bok na tu na amateur ki kan ra kan dream chu 2024 ki chuan olympic ki chu kan lab be sei ngam lu tuk lo de 2028 da jan Mizoram boxer ki olympic ka kal tir nge re pathian za kan tu mani chu chu kan dream mani ya ai chan lam pa ha sei tel ni chu Mizoram Boxing Association te na so kar te na tho hawa ke ti lap tu ma kan tho ko chau do na han ala kal chau mu bu do ni boxing chu pathian za lo mong ne me ta mi soi na eng atanga mi ching han professional kan soi na sai ti ta thil pakhat kan soi ve do sim sim chu thil tu zinga po thil ti thei tak tak te bon mi lo en tura khan ngai tai la hei kan boxer ten chuan em ani ti alan na em chu Mizo boxer chu sangte tlaw te pon WBC world title ani the tin NTBF ki ma te pon IBA ani pani hatiang khop khanin kan boxer te hian che tha em ani hemi kara hianin tuna kan tlak cham em nia ka hriat chu boxing hall hi kan le nei tha tok lo hianin alanga chu kan sarkar te kan pur lo thei lawa kan nu le pa ten nia enga mo zong tak chuanin phul lem pha te po hi du tok to ria boxing hall lampanga te po hianin pakhat tha tok tak te hi chu kan boxer te hian an phu ve viau hin ala nga chu wang chuanin tuna tang hianin kan sarkar kan ho tu lian jok te hianin hediang lampang hoi zong hianin beng nit le beng te lo chita se ti lai kha e kan ma mo to hle ni WBC le IBA title kolpha mizo tangwalan to lai hianin boxing hall tha hi chu kan phu ve to ni ti lai te kha kan sai ve du sim sima ti chuanin se te a to kharnan engemo han soi du bi riau te po kha inei theya in zo mai pa le mo engemo te po the kha ti men tel khan yen soi sak le lo soi tu chu ta manga tu na yang ni chu department hoya anom ve to an department to na SYS ti la Central of Excellency noi khelo noi chu ni mai la min en call tu te sport and youth service kan director te kan deputy director te la staff zong te chu long tu ka sei du un tha te min pe ba ka Mizoram Boxing Association in te to min chho puya ka kalzer na te ka na te le en ki ma min support tha em ba ka chu le ka ten support na ki tak ka zonga hi ambassador le pathian in hun tha min pe tiang na thok te chak na le se na min pe ka ba yan pulu ber chu pathian chu along tu sai ni la nang po in support Mizoram Boxing te min ngai lut puya a promote te dan tu kong teng kai ni ang te po min kom ve du khan lo ma le Mizoram pui te pon Mizoram boxer te le ang kal zel tu a tong trai na mi lo se rang ula kai ni a mai ma chau chon ti thei ka nei lo a mingin a shoi tu ang academy a shoi tu ang kan ni ya kai man hnuai a ti la kai man hnuai ti la academy kan thop pi tam ta kan oma chu ko chan ru te le ta ti sang poi mo tak a min lung kam ki tu tak oma ka kai ma ka lo dinga ka lo lang sa ra ni me ya ma chu kai ma amma ni tel lo khan em ang ti thei lo kan ma ni team ho jong tan mi lo tong tai pi mo lo tu ka som du ani lo me le en kom na hun thata mai se te min pe kan lo ne mai ka le se na tu ra Friday show de chun du sak na sang ber kan ha che ke ko lo le tu ba